Malsawmna daifim thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai vek u le. Tukin zinga Pathian thu kan zir ho atana kan thupui han thlan chhuah chu lawmthu hril fo rawh u tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim kan changin nghahna kan lo chhiar ange. Thesalonika thawnkhat bunga chang 60 atang hian lawm fo ula, bang lovin tawngtai ula, engkimah lawmthu hril fo rawh u. Chu chu nangmahni lam thu-ah Krista Isua chuan Pathian duh zawng a ni si a, Pathian thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. He thu hi Pathianin testimony atana min pek ve a ni a. Nikum September ni 30 20 20 kum khan accident ka tawk thut mai a, heng accident na vanduaina te hi ka chungah a thleng ve thiang tih pawh ka rin phak loh leh ka lo beisei ngai reng reng loh a ni a. Kang hmun khua awm ka nia kang hmun dai hmar lamah hian keima bike chuang kan khaw lama ka haw chu lunglei lam atanga vai truck ke 12 nei load la haw lam nen kawngkawiah kan intawk thut mai a leh pawh tih hman lovin kan insu pawp mai a kan ri thuai a chutah ka bawk thlawp mai chuan nun tur ka awm lo ka ke kan en a ka ngal ruh ding lampang hi a uai hnawk mai a mita min rawn hmu tute chuan tan a ngai ang an tih vek a ni tichuan truck driver te pawh chu an rawn chhuk a min rawn bawisawm an tum a mahse ka ke an han en chuan an rap nge thi turah min ngai nge ka hre lo va ah a rang a rangin an rak chial chul a anmahni truck motor ah bawk chuan an lawn a motor an ti nung vut vut a an tlan liam ta a ni an tlan liam hma hian tikhan lo side tha ula lo ding ula police te kan ko dawn nia ka ti a khatia min han tlan bo san kan hriat khan ka lung hi awi lo em em mai a vai huatna khan ka khat a ni chutih lai tak chuan Pathian eh ka rilruah hian Pathian thu a niang chu ka ti mai a ah ngaidam la Pathian hnenah lawmthu sawi rawh tih hi ah ka rilruah a lo awm a tah chuan har ti tak chung chuan Lalpa ih rilru tha lo ka pu tlat mai khawngaih takin min ngaidam ang che he vai huatna thinlung ka neih te hi nangin min paih kian sak ang che he accident ka tawhna avang hian i hnenah lawmthu kan sawi e tiin Pathian hnenah lawmthu kan sawi chuta ka tawngtai hnu lawkah chuan ka rilru ngaihtuahna thinrimna khat te pawh chu thlak danglam sak ka ni a lawmna hlirin ka lo khat ta a ni tichuan ah ih hospital lamah te ka ke nat em avangin thi nasa taka ah a luan nuai tawh avang khan ah rang rangin hospital ah min tlanpui a tiang chuan damdawi in lamah doctor ten theih tawpin hmanhmawh takin min han zai nghal a tah chuan ka ke chhungah te hian thir an han phum a ah thla hnih chhung vel kan awm a marawh chu ka ke chhunga thir an phum kha ka ngeih lo nge ni ah a bul hnaiah hian hnai bawm hrang hrang hi awm nuai mai a chu chu a kha tawk kha zai reng hi a ngai a chung hnai bawm lian pui pui awm te chuan min tur a zan hi ka mu thei ngai lo a ni na chhawkna tha chi a jection loh phei chuan ih ih ka awm thei lo a ni tiang chuan hun rei tak kan inenkawl a hospital ah ka that theih loh avangin Aizawl lamah doctor thiam zawk te pan turin kan phei leh a tah chuan Aizawl ah pawh chuan doctor hrang hrang te hospital hrang hrang ah te awmin min han enkawl a an ni pawn theih tawp an en chhuah a mahse hma ka sawn chak lo khawp mai ah tah chuan min han zai a an hil deuh a min zai leh thin a min zai min zai a vawi sawm chuang lai mai min zai ni tuna ka ke thir ka vuah mek te nen phei chuan a thir pawh hi vawi thum an thlakna a lo ni ta a ah zan khat chu ka inngaihtuah lungpuam a hospital ah hmun nga velah min admit tawh a heti khawp hian doctor ten theih tawp chhuain min enkawl a marawh chu ka tha thei chuang bawk si lo a tiin ka inngaihtuah lungpuam a mahni inkhawngaihna kha zan khat chu ka nei ve a ni tah chuan ka lung hi awi lo em em mai a doctor te pawh hian heti zat hi min zai tawh a ka tha thei tawh dawn lo aniang a inzir nan mai mai te hian min hmang tawh aniang a tih khan zan khat chu ka mu thei lo a ni ceiling hi ka en ran mai a chulai tak chuan ah Pathian thu ka ti mai a ka rilruah hian hun rei tak natna khumah awm tawh mah la. Ih Pathian hnenah lawmthu sawi rawh tih hi a lo lang leh a, tah chuan har ti chung chung chuan Lalpa hei leh chen hi accident na avangin harsatna ka lo tawk ta a, doctor hrang hrangin min enkawl a min zai a, ah min zai leh thin a mahse ka tha chuang si lo va, heti chung chung pawh hian vawiini thlenga min enkawl na hian lawmthu ka hrilh a che tiin Pathian hnenah lawmthu kan sawi chu veleh chuan ka rilru ngaihtuahna ka lungawi lohna te ah keimah a ah ka rilru ah nawm lohna hrang hrang lo awm teng te kha natna avanga ah ka lunghnuna zawng zawng te kha chawp leh chilhin lak kian a lo ni ta a tah chuan hlimna lawmna in ka lo khat ta a ni a hlu ka ti em em mai hei hi Pathian awmpuina ka chan hi vawiinah hian ka sawi lo thei lova ah Pathian hian min lo van hmangaih em ve aw tih hi ka rilruah a awm a ni. Natna khumah te che thei lovin engmah ti thei lovin zunram pawh thiar thei lovin awm mah ila. Ka kiangah Isua Krista ka harsatna zawng zawng min hriatsaktu a awm reng a, min kalsan lo tih ka hriatna hian eh min thlamuan thin a, ka hlim thin a ni. Ah ka harsatna zawng zawng te hi ah Isua Krista hian min hriatsak ve ni tein ka hria a, natna khumah mu mai la hlimna lawmna hian ka khat thin a ni. Tawrhna te harsatna te kan nunah a lo thlen chiah hian Isua kan nunah a lo lang fiah thin a, Isua kan muahmawhna hi ih harsatna han tawh chiah hian a hriat theih chauh thin a ni tih te kan hria. Khawvel mite ang thovin ringtute pawh hian harsatna te kan tuar ve thin a, heng harsatna te, retheihna te, mang ana kan neih te hi a hnen ata kan pen bo a hlauh avanga zirlai kan nunah min pek te a ni tih te kan hrethiam zel a. Psalm number 119 chang 67 ah chuan, Tihhrehawma ka awm hma khan ka vak bo thin a, tunah erawh chuan i thu ka zawm ta. I thuruate chu ka zir theih nan tih hrehawma ka awm kha ka tan a tha a ni tih te hi Pathianin min pe ni hian ka hria a, ka thinlungah hian a rawn lang uai uai a, Lalpa ka van lawm tak em? Heng ang thu teng te hi keima tan a ni, keima tan liau liau a ni ka ti a, Pathian hnenah hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh mai a ni. He ka natna chungah hian ka vui lova. Vui thei ni pawhin ka inhre lo va, Lalpa ka lawm e tih bak hi chu sawi tur ka nei lo a ni. Pathian hmaah thupha te kan chawi a, eh heng harsatna ka tawhna te hian Isua hmel min hmuh tir a, Isua ka mamawhna leh ka duhna te a ti zual thin a ni. Kan nunna leh Kan nunna te hi engmah lo mai a nih zia min hriat tir a, amah hlat thei ka ni lo a ni tih min hriat tir chiang em em hian ka hria a ni. A hmel kan hmuh theihna a nih dawn phawt chuan kan tuar hi a phal em em mai a, keipawh harsatna te hi tuar lo ni ta ila, heng ang tak hian Pathian ka mamawhna hi a sang lovang ka ti thin a ni. Aaa tiang chuan tunah erawh chuan heng harsatna ka tawhna atang te hian aaa ka lo hmu thiam chho ve tial tial a nitinin Pathian awmpuina te ka chang a tunah chuan heng zawng zawng hi harsatna ka tawhna atang hian Pathian min enkawlna leh a awmpuina te hi ka lo hrethiam ve ta ka tawngtai na ah pawh Lalpa harsatna te min lak min lak kian sak turin ka dil lo che a tuar chhuak thei turin min tanpui ang che. Ka lo ti ve thei ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Helaia kan changin nghahna khan lawm fo ula, bang lovin tawngtai ula, engkimah lawmthu hril fo rawh u. Chu chu nangmahni lam thu a Krista Isua chuan Pathian duh zawng a ni si a tih kan hmu a ni. Harsatna hmunah pawh awm mai la, lawmthu te kan sawi fo hi a pawimawh em em in ka hria. Hei hi ka thinlungah hian a chiang em em mai a, a tirah ka ke tan ngai ang an tih kha vawiini thleng hian doctor hrang hrang ten min enkawlna atang pawhin tan a ngai dawn a ni tih hi vawi khat mah an la sawi lo a, kal leh thei tur pawh min min beisei loh kha tan ngai tura min beisei kha tunah chuan ke nghatin ka pen tan thei ta a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se, heng zawng zawng hi Pathian avang a ni tih ka hria a, a lawmawm hi ka ti thin a, a Pathian hnenah pawhin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Chuvangin ka member puite, ka rawngbawlpuite pawh harsatna kan lo tawk a ni maithei. Hars lungngaihna te mangana te kan lo tawk a ni maithei. Chung hunah pawh chuan Pathian hian hlauhlawm thu i sawi zel ang u, Pathian hi i bel tlat ang u tiin tukin zingah hian kan insawm a ni. Pathian thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.